Awle vawiin hi ni 21 thla 11 2024 nia ah winter fest 2024 kan sawi tawh ang khan LS bakery nei tunu an opi organize ania chutah chuan kan kal dawn a hei ah kan tlan vang vang a ni city sky hall ania tan hrilh ah khan chutah chuan kan kal dawn a chuan kan thlen hunah kan rawn ti lang leh zuai zuai ang. Umm kan thleng ta e, kan thiante chu an lo ri ham ham tawh ang, kan lut chho ang. Awle zanin ah hian hei hun lawm deuh mai kan hmang leh dawn a, Winter Fest 2024 kan kal kha hei khimi City Sky Hall a hmang kha kan ni ta, khami City Sky Hall nei tupa hi hei kan bulah Pu Henry a thu a kan lawm em em a, zawhna tlem te ka zawt ang a, enge tuna i event hei Open and Organize Winter Fest hi I beisei a pha nge pha chiah lo? A pha lutuk e, hei an in an an rawn thut ve tlat tawh a, a hall hi an rawn hre ve tan tawh. Aw, ui a hall hi i cheina vel hi siam chho hau tak awm tawh rawh. Thil awlsam tak tak awm lo a. Nia, chu chu lawm hau tak dawn tuk a maw. Tin, hei kan tia zaninah pawh hianin hei sandar sawm a ri ta. Hei ti han vei an la awm a, hei kawtah ni se two wheeler bakah motor pawh kan motor pawh kan tlai deuh vek a, ih garage ah kan park thei lo ni chu maw khi laiah kan thian te kawtah kan han park a, chuti khawp chuan a la nun a, ih kan lawmpui khawp mai chu hei kan thian Ngawk hi han a sawi thin a, ah ilo Pu Henry vanga hetiang hi ti thei ka ni, ih ka lawm lutuk a, a tia maw chu chu nang eng nge tuna mi hi a hlawhtling ve tho tiraw? Hlawhtling e, hlawhtling e. Amah amah hian nuna manage thiam a, hei a rawn propose a, ka ti phei chuan tirah te chuanin ka phur a maw chu aw event hi nia a deuh a tin a hetiang ang buaipui hi harsa maw chuvang chuanin mahse tihian kan han chhut lang a, helai tak chuanin hei tum ber pawh helai hmun a. Helai area te hian west ang zawng te pawhin helai area hi a tun hma hianin intervention hi ka nei hnem tawh a, hospital tin te pawh ka tum tawh a, a fu leh thei lo a, a chhan ah chu hei mi hian an ngaihsak lo lutuk hi hi enge ka thain a ve deuh hlek thin a, baba chu hei ti hian kan han ti chho leh a enge ni an dawn zel maw tih a la fu chho khawp in ka hria. Pu Henry hi ka lo sawi lo a, mahni MZU a associate professor a nia, a nupui hi ka thian nu ni bawk a maw kan sawi lang ve hrim hrim a, chuan ih kan hria ang a hei zan a rei phei chuan traffic jam kha awm lo hrim hrim ta a ni. Tin helai hunah hian chu kan sawi tawh ang khan tourist te a hla em em a, keimahni ram hmun nawr tan pawn thaw tak pawh khan va kal hla lutuk bawk rawn traffic jam zawng zawng nen hetah tourist te an inchhawp hnai a, Hetiang khan ih nichina ih OP sawi ang khan ih hetah hian hei shopping mall tha tak tak a lo awm ta, tlawm zawk bawk siin discount tha tak tak an pe bawk sia, helai veng mipui te tan khan ih in hman dawm dun tak ka ti a nih chu, nangin i hall phal takin i lo hman tir a, tin OP in hetiang ngaihtuahna tha deuh rawn nei bawk a, inchungah lawmthu kan sawi. A lawmthu sawina tur a tam a maw? Nia hei. Keini chu ti hianin nia a hall neitu tih ah khanin keimah hei kan thianpa pawh a awm a partner ka nei a i pahnih tih kan nia chu chuan investment hi a sang ve a enge hall englo man ringawt a pawh khi thil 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 na mai lo a ni midang tan tak tan kha chuanin chuvang chuanin khami i nia kan han ti chho tang tang pui a chuanin sawi sawi leh sawi hnu hei POP hianin ti hianin a rawn ti chho a. Min tanpui nasa a, hei a hmel hriat te zawng zawng stall phei te chu khatiang kha i an buaipui vek a, tichuanin keiniin kan tih tur chin ang kha tikhanin kan in kan in minpui tuk ve a, tin hei enge artist hrang hrang local artist kan han tih te helai Mizo in tinge tha ber ber ti mai te khatiang ang chi te pawh kha i engtin nge kan tih ang hei min Duhsakna zarah tam tak hei zanin te pawh hei kan thian te Nicky-a te te pawh an rawn ti a, enge helai min promote City Sky Hall ti kher ila khami min promote duhsakna zarah khan ti hianin hmun phal takin an hun kha min rawn pe a, tin hei a hma te pawn a ni zel a, a tir atang khanin tikhanin tinge kan ti ang tikhanin min pui angah hian kan ngai vek a. Naktukah te pawh a ni chho leh zel ang a, tichuan Saturday ah te pawh a ni chho leh zel ang a. November ni 30 a Aw ni 30 thleng a ni dawn a, aw Lalsangliana te pawh kha a zai ang a. I khatiang khan nia i an mi hnenah khanin hei lawmthu sawi hei an mahni chiah pawh ni lo a, heta rawn kal te tin a stall neitu te hi helai ti mai ila helai thliar kar kan ti lo thei lo keini tan chuan helai kan hna tawh na nia thil a kal zung zung te mahse kal ngai lo tan chuan an la mai dawn a maw chuvang chuan an rawn hawng duh te hi enge i enge kan lawm ngawih ngawih a a dik taka sawi chuan chumi ti thleng tu tur chu hei P hi a ni vek ta a. Ka laite kha enge i a tam a ni kan lawm a, hei khami vang khanin hemi hall te pawh an hriat pha a. Chunah chuan City Sky Hall kha hrilhfiah vak kan ngai tawh lo, a hma chuan City Sky Hall kha kawng hi a awm kal dawn pawn Google Map ah kan search tawh a ni chu. Chuan mahse keini chuanin helai Oriens Villa kha kan lo hriat sa vang khan Oriens Villa bul chiah kha City Sky Hall kha kan lo hre ta a ni chu. Chuan tunah chuan hei kan hre vek tawh a ni chu, kan hre la City Sky Hall tih chuan Tumah kan buai tawh lo maw? Chuan a lar hneh tawh ber ber i POP lo hi kawp fuh tawh rawh. Nia nia kawp fuh tawh mai hei. Enge thiante zarah hian kan inhre chho a, tichuan nia thiante dang te pawh hi rawn hei a thiante dang te nen khan an han thawk ho maw nen kha enge an han support hlawm a tikhanin an han ti ho in ka hria kei a ama a kal dan hi ka ka zu ka zu hre si se lo a maw mahse I hei an chhungkua te pawh maw hi an pui an support tih te pawn ka lo hre leh zel a, ani hianin thil hi a sawi tha duh lo zawk a, tikhanin hianin eng nge a rawn ti hlawhtling chho hi eng nge kan lawm tak zet a ni. Mama kan sawm tel ta ringawt a. Tuna event organize hi a hlawhtling kan tia chuan City Sky Hall tiang mipui tena i kan chhuah leh tur angin lo buatsaih tu helai veng mipui te duhsak tak a maw chu hospital pawn te pawh lo ding tawh a nih chu chutiang ang chu ka lo ti thei chu. A flop chiang khawp mai hospital phei te chu a rei tawh maw sangni 15 vel ni se tlak a rei tawh saw lai sawn hian a khat leh vel kha a ni ta mahse nia hei helai hi sawi leh sawi na tun hma tanga ASBS ah te kan lut thin a tin helai pawh hi hei kan principal Hmingpua fapa ina building a sak leh zel te kha lo let chuanin tikhanin hei hei inkhung kaihna kha kei chuanin a emotion pawhin ka neih avang hianin tin helaiah chhung leh khat te maw an tam a nu leh pa pi leh pu te tangin enge helai hianin chhung te kan nei tam a chuvang chuanin ka tih tur ve hrim hrim ah te pawh ka ngai a maw kha kha a thain ka hria. Enge i rilru i vei deuh sawi duh ila ni em? A vei a tam lutuk. Tam lutuk e. Keini te chu social worker kan nia zirna lam pang a thil tam tak enge han i enge vei maw vei ni kan ti hrim hrim a khawiah pawh khawtlang an sana zawng zawng tam lutuk a ka chu nia. A lawmawm. Hun tha tak ni e ka lo ti ve ang che. Ka lawm lutuk.